Mi chi hrang hrang ten kan ngaihdan ualau taka kan sawi theihna Fakselna channel vul zel rawh se. Fakselna hian a tam zawk hi chu politics lam hawi leh party chungchang sawina thu a ni a, a bengvar thlak viau rualin a ngial a ngana party mal sawimawi leh fakna tawngkam hian beng a ti thlep deuh thin. A bikin mnf leh Congress fakna tawngkam hian rilru a ti na tlat bik nia. Mnf ah hian mi tha tak tak an tam a, chutiangin Congress ah pawh. Mahse, kan ram min hruai dan hi ngun tak leh party nihna dah bo thaka han ngaihtuah hi chuan rilru a na vawng vawng chu nih hi. An tawngkam leh chet phung inmil lo lutuk te hi a khamawm tawh tak zet a, tuna kan ram dinhmunah chuan zpm party leh PC party te leh Bjp party te hi anmahni thlak thei tur awm chhun an ni a, heta kan ram tana tha ber tura kan hriat party ah vote thlak hi mi pangngai nihna a ni mai. Pu Sawta te, Pu Zorama te tun ang boruaka lo la sawi mawi chu a party ruih chilh ziah em ai. Emmanuel-a pa. Congress leh mnf lam chuan zpm chu midang sawi chhiat ngawtin an ram tanga anmahni engmah an ni bik chuang lo ti chung rengin zpm leh Pu Duhawma sawi chhiat ngawr ngawr hi an hmanraw lian ber a nih zia an rawn tarlang a nih ber hi. Hei lo chu hmanrua an nei tawh lo a nih dawn hi. Pakima ITI lah hi eng emaw changin thahnem ngaiawm fahranin Pathian thu a rawn dah a, a chang leh mimal sawichhiatna uar takin a rawn ti leh a, a inhmeh chiah lo a ni. Eng anga nasa pawhin zpm leh Pu Duhama hi sawichhe mah se, tun dinhmunah na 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 chuan helam hi kan hawi dawn hrim hrim. Congress leh mnf min hruai tawh dan kan hria. Sawi tam a tul lo. Zpm lam hawi lo thei lovin kan awm tawh a ni tih hi lo hre rawh se. Hetia anmahni ni lo party Zoram mipuiin kan awn tak dual ngai thei lova hmanraw chhe tak tak nena hma an rawn la duh hian ram an hmangaih lo zia leh anmahni tang hma an ngaih zia an rawn tlang au pui a nih ber hi. Lo au lo au zel phawt teh se. Thlir vela. Tun kum 2023 November thla mla General Election lo awm turah hian a hnuaia tarlan te hi duh ve tak tak tawh nih chuan zpm i vote dial tawh ang u aw. Pakhatna, aieng te, sawhthing te, hmarcha te leh hmunphia te man man taka hralhna. Pahnihna, thlai eng pawh i chin apiang i hralh theih tawh nan supply chains ruahman a ni dawn e. Pathumna, rorelna tha, tumah thliar hrang lo, dikna leh rinawmna leh dan lal berna sawrkar. Palina, corruption do tak tak tur. Pangana, electric leh ei leh bara intodel tura hma la nghal tur. Parukna, zirna leh hriselna a bik taka ngai pawimawhtu tur. Pasarihna, hmasawnna tura hmalakna reng reng zirchianna hmanga ti zel tawhtu tur. Pariatna, Handholding policy hmanga mi taima leh tumruhte khai chhuaktu tur, pakuana ram mipuite leh ramri humhalhtu tur leh sawmna Zofate min suikhawma kan culture leh hnam rohlute leh sakhua humhalhtu tur. Kan Chief Minister chuan Congress leh zpm te aiin mla election-a sum hman tur an neih tam bik zia mipui hriat turin a sawi piap piap mai kha a ni a, MPF pawhin an duh zawng a ni hauh lovang le. Election dawna sum hman nghek nghek hi corruption intanna bul a ni tih chu mitin hriat a ni si. Thuthang kan hriat danin mnf hian zpm leh an leader Pu Lalduhawma sawichhetute tan cheng nuaih sawm zet an dah niin sawi a ni. An sawichhiat thiam dana zirin sum chu an dawng mai a ni awm e. Media hrang hrangah dawt pawisa lovin tan an la ta vak ni berin a lang. Chumi avang chuan a niang Fakselna pawh hian Pu Dua leh zpm selna tun hnaiah a tam ve ta deuh a nih hmel. Mipuite hian kan hriat thiam ka beisei. Puia Aizawl. Mnf leh Congress Party-in zpm Party Chief Ministerial Candidate Pu Lalduhawma a mimal tak maia in han sawi chhia, in han mal beih hi chu a mak hi ka lo ti thin. Ram lak tumna hmanrua in ngai a ni mai thei. Mahse, party tana ram lakna hmanrua tan chuan insawichhiat leh inrel hi chu a hman tlak lo a nia. Unau pianpui thil hrilhin ka hrilh ang che u. Hetiang insawichhiat leh inrelna hian mipui thinlung hi a hliam a, Pu Duhawma tan vak lotu pawhin a khawngaih pha a tan ta thin a ni. In Minister leh mla te, party worker te hian Zoram tana an hnathawh that te sawi tam sela, Zoram mipui duh dan anga hna an thawh lohna ngaihdam dil sela, in party pahnih tan chuan a thain in hlawk phah ber ang. Tin, dawt sawi thiamah chuan mnf party president Pu Zoramthanga tluka dawt sawi thiam hi Mizo fa hian an awm kher lovang. Tin, mnf party in bjp an thawhpui reng laia zpm in bjp an thawhpui dawn in ti fo mai phei hi chu Zoram mipuite nuih pawh hi in ti za phak lo a ni tih hi hre mawlh teh u. Kum sawm sorkarna in chan chhungah mau leh rua ti puitling thei lo awm reng pawh in ni. Chakai leh telhawng, vaimim, mau leh rua hmanga Mizoram economic chawikan tum awm reng pawh in ni. In tum hniam zia leh ram in hmangaih loh zia hi Zoram mipui hian kan hai lo asin. Dawt a insialna ngaithla pei lo pa, Kolasib. Inthlan a hnaia Fakseilian ho pawh politics hawi zawng kan sawi tam hle. Dawt leh thudik chanve hmang chuan tumah sawiselin i fak lovang u. Pu Duhawma sawisela beitute hian thudik tawk lo hmangin in rawn ti leh thin a, bjp a support ang tein in sawi hi a dik lo. CAA an kalpui hma khan Congress lam aiin bjp lam a support a, CAA kalpui an tum atang khan a do char char tawh zawk a nih hi. Tin, zin lo bil in tih thin hi ama bil siam a ni reng reng lo, dan dik taka an lak tir kha a ni. Kan sorkar dan hman Free Travelling Facility Allowance pek dan kha a tha lo a tih vangin a pe kir a nih mai kha. Zin lo bil la puh bikna hi thudik chanve lak herhna mai mai a ni. A Mizo lova, a Kristian lo bawk. Pu Duhawman dawt chiang taka sawi ka hriat ve chhun chu Sudden Muanga Cowboy Comics bu let ling anga a insawi hi ni. Sudden Muanga tih ang reng vel a ti avang khan a la insawi pial thei mai thei. Mahse, free thinker nia ngaihtuah vang vang pawh hian dawt muhlum a sawiah ngaih chi a niin ka hria. Mipuite hian dawt sawi lova kan ram min hruaitu tur kan duh. Mister Mipui. Congress Party hi party hlun a nih angin mi thiam, mi tha, mi chhawr tlak anga berin a rinawm. An Treasurer Pu Zodintluangan a bansan hnu hian an tha tulh tulhin a lang zawk a, a chhan chu ani kha election strategy thiam miah lo a ni a, election-a na taka a inrawlhna apiangah Congress Party an tla duai duai zel a, kum 2015 AMC inthlan khan a inrawlh nat em avangin Congress an tla a, Mnf an chak a, kum 2018 inthlanpui khan candidate setah a inrawlh nat em avangin Congress an tla chiang hle a, Serchhip by-election-ah a inrawlh naah an tla chiang hle a, Mara MDC inthlanah a inrawlh naah an tla chiang leh hle. Serlui by-election-ah a inrawlh naah an tla chiang leh hle bawk. Chakma MDC thlanah a inrawlhnaah an tla chiang leh em em. Na taka a inrawlhna apiangah Congress party an chak lo vek zel a ni. Mahse, tunah chuan Pu Sawta hovin an thluak bur ho remruatnain an kal tan tawh a, hma an sawn chho zel a, kum 2023 inthlanah hi chuan an che tha viauin a rinawm. Petroich. Sum enkawl thiam lo lutukin kan ram an hruai mek a, puk ringawtin an buai a, hei tunah pawh vaibel chhe 25 puk turin hma an la mek a, an ti fel leh tep tawh. Treasury-ah pawisa la chhuak tur pawh an dang leh thuap tawh a, heti em em a sum enkawl thiam si loh hi bang vek mai se, Zoram hian kan tangkaipui zawkin a rinawm. Chuti mek lai chuan vote leina tur tam tawk neiin an la insawi lawih si hi Zofate hi kan va han van duai teh lul em? Treasury lam chuan sum kan neih loh avangin sorkar hnathawk ho hlawh pawh kan pe hma thei dawn lo an la ti zui bawk a. Sorkar hnathawk ho pawh chhel takin lo tuar hram hram ula, vaibel chhe 25 an puk theih hlauh chuan in hlawh chu in hmu thuai mai thei a nia. Mnf sorkar ICU a awm mek hi November thla lamah chuan a chat thla tawng a, sum enkawl thiam an lo lang ang a, Mizo mipui chu lungmuang leh hahdam takin kan awm tawh mai dawn a ni tih hriain thlaruk chhung chu i han tuar hram hram teh ang u. Tuarna pawh ka tan hlawkna ti nih kha, Gospel-i pu. Doordarshan, Zonet leh LPS-a kut hnathawktute huang hi Ka thlir ve zauh zauh thin a, TV palai ten kut hnathawktu chi hrang hrang an kawmna atang hi chuan sorkar hian kawng hrang hrangin kut hnathawktute hi a lo va pui nasain a lo va ngaihsak em? Zoram Phunchiar Movement ho hian a ni lo zawngin thu an lo theh darh mai mai a nih hi a. Lunglei khawpui thlaia chawmtu ber Zawlpui khua te saw sorkarin a lo va pui nasa tehlul em? Lo neitu pakhat LPS palaiin a kawmna te kha in lo thlir ve em aw? Engkim mai, a taksa chauh tih lo chu sawrkar puihna vek niin a sawi hial a nih kha. Chuvangin kut hnathawktute pui leh kaihhruai hi sawrkar hmalak tawhna, hmalak mekna leh hmalak zelna tur a ni a. Sawrkarin hma la miah lo anga sawi thin te hi chu an rilru a hrisel chiah lo a ni ange. Amaherawhchu, a hralh chhuahna lam hi chu tlem chuan a buaithlak deuh ang. Kan thar chhuah ang hi state dangte pawhin an thar ve tho tlat a, a ti tlawm hlei hlei an la ni zui. Eng pawh ni se, thalai pahnih vel Sundar Ali-a thla hnih khat kan zui ruk tir chuan a hralhna te chu kan la hre em em ang, lungngai duh su, Mister Frankie. Zpm in bjp thawhpui an tum tia mipuite rilru kawih pen tuma rak rak ho hian hetiang thu hi khawi atanga an hriat nge maw ni le? Anmahni zawk hi an dinhmun thatna tur a nih phawt chuan thawhpui hreh hauh lo party an ni tih hi mipuite hian kan hria sin. Hmanni maiah zpm leader Pu Duhawman Siaha public meeting a neihnaah bjp kher kher hi chu kan thawhpui dawn lo tih Siaha mipuite hian lo hre rawh u. A chhan chu zpm hi pastor pensioner te, Salvation Army officer pensioner te, Kohhran upa rual ten an kaihhruai party a ni. Uniform Civil Code min hman tir tumtu, J&K Special Provision pawh paihsaktu, kan Special Provision 371G te pawh derthawng a siamtu, kan hnam leh sakhua tana thil him lo ti mektu bjp hi kan sakhuana avang ringawt pawh hian engti kawng zawng mahin sawrkar kan siampui dawn lo. A thei loh, a thiang lo, tiin chiang fek fawk takin a lo sawi tawh a nih kha. Heti khawpa chianga a sawi chung pawha thawhpui tur anga sawi a, dawt hmanga la bei ringtute hian an pute hian huaisen takin bjp an thawhpui dawn lo tih hi an sawi ve ngam zawk em? Jonathan a pu. Khai khai khai, Zoram mipuiten kan theihnghilh loh tur ka rawn puang leh ange. Kum 2023 General Election lo awm tura party pathum ten ram hmasawn nan policy zawrh an nei a, X-ray ang aw. Pakhatna, INC chuan tangpuina an ti a, hei hi kum 2022 vela lo piang a ni a, tanpui ngaite pui nan nuai hnih vel thlenga sem tur a tel bawk. Pahnihna, mnf ruling an ni a, tun inthlan dawnah hian policy mumal an neih kan hre lo. An hmachhuan ber chu ACDP, nuai thum atanga Singhni leh Sanga sem leh an tum tih bak hi mipui min hrilh lo va, sum sem hmanga mipui min khai chhuah hi a ni ta ber awm e. Hei hi kum 2018 a lo piang chhuak a ni. Pathumna, zpm, Anni hi 2017 vela party lo piang a ni a, an policy hi zpm pian rual a lo piang chhuak ve tho a ni a, An leader Pu Duhawma phei hi chuan IPS a bansana party a rawn zawm atang khan sum sem ni lo, thawhrimna hi a aupuina hi a rei tawh hle a ni. Vawiin thleng hian party pahnihte tlin duh avanga insem tam siaka an inchhan huai siak lai pawhin tling pha dawn lo tih inhre mah se a policy a thlak ngai lo. Mnf leh Congress te hian campaign puitu an mamawh hle mai. Kan hnathawh hi an ul a, thlan nawn tha min tih chuan min thlang leh rawh u. Tha lo in tih chuan min thlang su an ti ngam si lo. Rorela ram an lo hruai tawh dan hian mipuia hralh a tla si lova, chuvangin zpm sawi chhiata Pu Duhawma a che thei ang bera sawia paihthlak hi an hnapui ber a ni. Mipui ten thluak fim tak pu tawh ang u, a pui pi. Mizoram zirna chungchangah hian a changtu Minister in hmasawn viau a sawiin syllabus pawh central lam aiin a chhe bik lo tih a sawi thin. MBSE hnuaia pawl 10 le 12 results han thlir hian a va han tha thin em. Subject zawng zawnga letter hmu an kat nuk a, distinction an ther fur a. Third division tun hma tam ber kha an tlem ta hle. Result thlir ringawt chuan kum tin central service lamah pawh Lang thluah zel awm kan ni, mahse nil kan ni leh thin. MBSE china pawr hluai a baka zuih zel kan ni mai em? Result tha ah intlansiakin school te hi kan phe lutuk deuh em? Quality lam kan hnutchhiah deuh em? Tih awl tak a ni. Mark pek te hi kan pawk lutuk deuh lo maw le? Kan school kal ve lai khan kan zirtirtu ten an note min pek ang thlapa kan chhan pawhin 60% bak min pe ngai lo hle. Eng pawh ni se, Distinction a pass te pawh eng ual an nih si loh chuan kan in enfiah chu ngai ni mai lawm ni? RK Sanga. Sorkar kan hrawn tawh te pahnihin min hruai danah kan beidawn tawh avanga Pu Lalduhawma enchhin duh mi tam tak kan awm laia nikhat pawh a Chief Minister hmaah engmah ni chuang lovang tia lo bei chiam chiam tute hian mahni hmasial leh sorkar tha nei loh an pawi tih loh zia an tarlanna mai a ni. Tin, Hnam dang pasal nei pakhat zpm a candidate mai thei ni awm a sawi a nih avanga nuhuaisar leh tawng thei hmel zet pakhatin mimal hnam rilru pu inti den chhen a, mimal inbeihna leh inhuatna thil youtuber thenkhat ten kan tihchhuah sak hluai zel hi thil tul lo tak a niin ka hria. Kan chhak lawk Myanmar-ah hnam dang pasal nei lakah mipui tam zawkin rinna an nghah vangin an buai mek a. India ramah ngei pawh Sonia Gandhi nihna leh dinhmun kan hre vek a, Mizo kan nih avanga hnam dang pasal neiin kan hmangaih leh rorelna kawnga inhnamhnawih ve rem lo anga kan chuk rawn luai luai zel hi chu sim hmak atan a tha khawp mai. Party pahnihten heti em em a pu duhawma an hlau a, an beih rawn mai hi chu a chhan a awm ngei tur a ni. Pathian ai pawhin an hlau zawk daih ni te hian ka hre thin. Kum 40 dawn thaw ram an lo inkaihhruai chhawk tawhnaah hian anmahni ngei pawh an lungawi tawk lo tih a chiang a. Pu Lalduhawma'n ropui taka ram a rawn kaihhruai a, an mualphona a lansarh an hlau hle a ni. Tunah chuan an dang hneh tawh dawn si lova, Mipuite hmaah an la zak ngawih ngawih dawn a nih hi, Sanghal hriam a pa. Fakselna hanen hanen hian zpm te hian mnf leh Congress te hian zpm an beih rawn an ti a, anmahni hian an huphur deuh nge beih rawn an ti reng hi mahni in en let a va tha ve. Mite sawisel renga dinchhuah an tum nge mi party sawi ringawt lo hian an kalphung thar tih ber hi enge Chu chu zuar se, mi dang dik lohna sawi reng lo hian a fuh zawk ang. A hrim hrimah party dang danga lo awm lawr tawn nia, mihring hi tumah sawisel bo kan awm lo tih kan hriat a tha khawp mai. Tute pawh hian mi dang sawisel hi hlawkna a awm lo, mi rilru kan ti luhlul ting a ni mai tih hria ila, chu ai chuan mite an thatna lai hi insawisak zawk ila, chu chuan mi nun a hneh zawk tih hria ang u, Pakima ITI ramveitu. If miss kan hmang tan ta a, Central sum lo kal chu zep ruk leh pek chhuah har tih vel chu a bo tawh em ang chu maw? Pachuau Lulian. Ruling party zawkin a awm ni kham meuh a zpm party sawisel hna an thawh ngar ngar takah chuan sorkar tur chu a chiang viau e. Sorkar hnathawk hlawh pek te pawh news a chang zo ta zel mai. Khua a var lo hle mai. Sangsang a pu. May ni 31 a Inter Branch yma football khelhna Thenzawl leh Mualpui inkhela buaina chungchang kha a mawi lovin a zahthlak hle mai a. A yma lova sportsman lo bawk a, a Mizo lo bawk a, chuvangin tumah thiam lo zawk ka tihna ni lovin anni veng hnih hi he tournament khelh chhung hi chu MFA hian khelh chhunzawm tir lo ve ve se a va tha em? Nakin zel atan pawh a tha zawk ang, Birin Aizawl. Central lama a fawng vuantu bjp Hindu milem bia hi kan ti teh chawk a, India ramah hian Christian emaw Muslim emaw political party India puma rorel tur hi an awm em? Independent kan nih si loh chuan tu dang nge kan thawhpui anga, tute budget siam nge kan eipui ang? RS a nu. Ti hian ka lo ngaihtuah ve mai mai a, zpm hi vote tlak lovah kan ngai a nih chuan kan kum liam ta zawng zawngah party pahnihte min enkawl danah hian kan lungawi em tih hi ka zawt duh che u. Zpm sawisel thintute khan a chhanna min pek ngei ka beisei. Congress, mnf leh zpm te bak Mizoramah thlan tur kan la nei lova, Zpm kan sawisel a, kan vote duh lo a nih pawhin kan right a ni a. Chutih rualin mnf leh Congress min enkawl danah ka lungawi, min thlenpui theih tawk hi ka duhthusam a ni e, kan ti ah ka ngai ang, Rengpuia pa. Mla pakhat fan sem dan hi ram leh hnam tana pawi leh hleineina a nih chuan insak tanpuina te, SEDP te, mnf party ni thei ni duh te tan chauha pek hi Setana ram zauna thil pek a va ni mai awm ve, tia MZ. Fakselna han en hian tunlai chu mahni party tan kan ti na hle mai. Neutral taka han thlir hian rorel lai party a la ru em em te hi hetiang hian an then theiin ka hria. Pakhatna, Minister, mla vua leh vang, an chhung leh khat, sorkar a hamthatna dawng pha chin te. Pahnihna, Party worker leh vangvat kai pha chin leh an chhungte. Pathumna, Thil tak tak ngaihtuah pha lem lo, party a ruh tlur mai. Vawk pawh ni se kan party mi a nih chuan ka vote ang ti tlat ang chi te. Hetiang mite bak hi rorel lai han tan bur hi an vang khawp mai. Mi pangngai chinah chuan rama. Central yma ina football tournament a buatsaihah hian yma member ni chunga khel ten an infiamna hmun chhungah ngei an infiampui te chunga hmelma ang maia kut an lek hi chu A va yma zia lo em? A tua pawh hi inenfiah kan ngai ta, Zonun Zemawi hi kan hloh palh hlauh ange, JS Venghnuai. Mizoramah hian rorelna dik chu luipui angin luang se, felna chu luipui ka ngai lo angin. Hmangaihna leh remna ram thar min pe la, Aw Lalpa, khawvar hun kan nghak hlel e, i ti ve em? PC Chuaudingpuia, Valdinga, Lunglei tlangval.